Tun tum chu thu ziak tha tak tak te kan ngaithla ho leng a, a hmasa berin ram ka thlir a, Doctor HC Vanlalruata thu ziah ngaithlai la, kan rawn tih chhuah tam tak hi chu ram vei tak tak te thu leh hla a ni thin a, chuta tang chuan thlirtu ten kan ngaihdan comment lamah kan sawi leh nak nak dawn nia. Ramsa leh sava bakah lui lam nungcha te kan man dawnin a chah tawktar kan hmang tangkai thin a, a chu chah tawktar hmang lo chuan man a harsa hle. Chutiang chiah chuan Mizoram leh India ram hmun dangah pawh kan politician te hian mipui man in vote tir nan tawktar an uar em em a, hetiang hi saptawng chuan populist policy programme emaw a thlawna sum thil dang pek freebies an ti. Ram changkang mipui tam ber lehkhathiam leh ding chhuak an awmnaah chuan hetiang hi an ching ve ngai lova, an hmu nep hle. India state dang kan sawi kai hran pah lo vanga an ching ve tho tih kan tarlan tawh avangin Mizoramah hian hetiang hi ram hruaitu leh hruai tumte hian an uar em em mai a, khawmual, chunglam leh luia cheng nungcha rilṭamna den chhena thil tlem te tawk tara kan man ang chiah hian mipui mimir rethei leh pachhiatna den chhenin kan ram hruaitu leh hruai tumte hian sum leh pai leh thil dang A thlawna pek turin min tuk tar ngar ngar mai hlawm a nih hi, changkang lo tak mai a ni. Kan sorkar local tawhte leh hran mek te hian Garden Colony, Jhum Control, Land Use Policy, Mizoram Intodelhna Project, MEP, New Land Use Policy, NLUP, NEDP leh SEDP te an tuk tar tawh hlawm a, NLUP hmasa hun lai khan khawpui awmte tan Special Development Scheme, SDS, kha an tuk tar bawk a. Heng kan tarlan te hi Mizorama cheng zinga a tam ber nia an hriat kun hnathawktute vote huina atana an tih a ni a. A thlawna thil pek intiam hi a changkang lo tih kan sawi tawh a, an pek hnuah pawh rethei Pathianna dinhmun chhe tak atanga khai chhuah an tum nia sawi te hian engmah hmasawnna tak tak an la nei lo, an la ek che thut ngawt ngawt reng mai chu a nih hi. Ngaihtuah ve mah teh u, political party pathumin Mizoramah sorkarna an siam tawh a, pali tih pawhin kan sawi thei ang chu. A chhan chu UT-a Mizoramin mahni puala sorkar leh Assembly hranpa a neih tirh khan Mizo Union an sorkar a, a hnuah Congress Party-ah an inchhun fin ta chauh a, Congress sorkar anga a pawm thei rualin dinhmun pawimawh ber ber chelhtute chu Mizo Union hruaitute an ni. Mizo Union leh Congress sorkar hnuah kum ruk chhung PC a sorkar a, Congress a sorkar leh a, Inremna zia hnuah thlaruk chhung vel mnf leh Congress intawm sorkar a ding leh tih kan hria. Kha kha chu hun insingsak laia sorkar lei lawk a ni. Mnf chu state-a Mizoram hlan kai a nih tak. Kum 1987 khan thlan tlin a ni a. Mahse thlasawm pakua vel chauh an sorkar hman tiin an sorkar paihthlak a ni. Hemi hnu hian kum 1989 atangin Congress chu mnf atanga pengte nen an sorkar a. Kum 1993 ah PC ni thin MJDT hming invuah chawp chilh nen thawk hovin Congress bawk an sorkar leh a, kum 1998 ah mnf leh MPC tangrual chuan sorkarna an la a, kum 2003 ah mnf bawk a sorkar leh a, kum 2008 leh 2013 inthlanah hneh takin Congress a sorkar zawn a, kum 2018 ah mnf in lehthalin a sorkar leh mek a nih hi. Heta kan sawi sorkarna lo chelh tawh political party pakhat mah hian ram leh hnam hnuk tak tak hi mipui min la zawrh lo a tih thei hial awm e. Ram leh hnam hmasawnna tak tak leh rorelna tha sawi pha kan la nei lo a ni ber. Thlan tlin an nih theihna atan mipui hnena an tawktar chu sum leh thil dang sem intiam a ni ber a. Thlasawm pakualek sorkar Pu Laldenga kaihruai khan khawtlang siam that a sawi mawi a. A dang zawng chuan populist policy leh freebies hmangin vote an zawng vek a ni ti ta ila kan sawi sual awm lo ve. Congress sorkar laia NLUP hmanga pawisa leh bungrua, hmanrua an sem khan a dawngtu za zela sawmkua fe chu Congress party mi an nih thu Synod Social Front zirchianna khan a tarlang a. Tuna mnf sorkarin SEDP hmanga a sem tur pawh hi phochhuah a la ni lo chungin nakum inthan lo awm tur atana an party mite ui behna leh sawhnghehna atana hman tangkai an tum ber a rinawm. Kut hnathawktu leh khaichhuah ngaite khaichhuahna tak tak atana ruahman ni lo, sorkarna leh thuneihna chan theihna ngawr ngawr vote hmuh nana hetiang ruahmanna siam hi politics aiawt a ni ber e. Tun hnaia India rama dan rorelna sang ber Supreme Court chuan Vote zawnna atana a thlawhna thil pek intiamna leh hetiang zawnga sorkarna siam tumna ang chi hi engtia tih tur nge tih a ngaihtuah mek a. A ti tawp tur zawngin Parliament in dan a siam duh an rin si lo avangin eng emaw ti taka ruahmanna siam lo chuan India ram pum leh Mizoram ngei politics pawh hian hma a sawn mai dawnin a lang lo. Mipui retheihna remchang la a, an sum mamawhna hre renga a thlawna thil sem hmanga pawh beh kan nih chhung chuan ram changkang leh hmasawn kan ni thei ngai dawn lo tih hi thil chiang tak a ni. Hrisel lohna avang te, piansualna leh vanduaina dang avanga mualeng hmu phak ve lo te tanpui theihna ang chi hi chu siam tul lo kan ti lo. Sorkar hnathawk awm ve lohna chhungkua te tana sorkarin Health Care Scheme a kalpui ang chi hi kan sawisel hauh hek lo. Fuke kim, hrisel tha leh hnathawk thei te thinlung kut dawh duhna, hnathawh aia a thlawna therhlo dawn duhna chitu hi erawh chu Trump hmahruai ram tihchhiatna hmanraw tha ber ber te zing ami a ni. Chu chu thuneihna a chiltu ten thuneihna an chelh theihna atan vote zawnna hmanrua a an hman phei chuan a tenawm leh zual a ni. Ruahmanna an duan chhuah dan thenkhat hi a tha viauin a lang a, a taka tha si lo a awm a, entirna pakhat chu hei hi a ni. Kum 1986 a inremna avanga mnf lo kir kha rehabilitation package hmangin pawisa tam tham ve tak pek theuh an ni a, mahse a hmanna tur ruahmanna fel tak a awm lo vangin awmze nei a hmang an tlem hle a, tun thlengin kha mi tuma lo kir te khan thil ngiat an la nei zui a nih hi. BK Hrangkawl Kaihruai, Tripura National Volunteers ho Kum 1988 a lo kir te kha chu Thelret huan siamna tur pein ruahmanna tha tak hnuaiah eizawnna tur kumhlun siamsak an ni a, an hlawhtling viau niin an sawi bakah buaipui zui ngai an awm a nih pawhin a nawlpui chu a nih loh hmel. Kum 1994 khan NLUP an kalpuina hmasa ber pahnih zinga pakhat Lunglei District-a Lungsen Block zirchiang turin kan tlawh a, Pawisa an lak hma mi hausa deuh te pawisa lo puk lawk a, an lakna tur lehkhabu lo kawl tir tam tak an awm a. An lak tlai chuan Lungsen khawpa ho khan mahni inah chaw ei lovin an khaw chaw dawrah man chawiin chaw an ei deuh vek niin an sawi a. Tape recorder leh thil dang leina atan hmang an tam hle bawk an tih chu Sorkar khan NLUP kha 70% vel hlawhtling angin a sawi na a, Economics and Statistics lamin an zirchiannaah chuan za zela panga pawh an hlawhtling lo tih an report-ah an tarlang. A hnu daihah an tih leh pawh khan auto rickshaw hmanga eizawnna an siamsak tih loh chu hlawhtling sawi tur an tlem hle a nih kha. Hei hi NLUP thil tum letling hlauh a la ni zui. Tuna SEDP sem tur pawh hi vaimim ching tura thlan te hian sum hmahruai an hmuh hi smartphone leh thil dang ho mai mai leina atan an hmang anga vaimim chi pawh pe sela bingtai ang khan an kang pawk mai mai lovang tih sawi a harsa khawp mai. Sorkar hmasa lama hunpui thlen dawn hnaih a Pawisa han sem chiah mai phei kha chu rethei bak ber tawh sa emaw ni chuang lo te pawhin hunpui lo thleng tur atana thawmhnaw leh thil eng emaw mai mai lei nan an tlak ral ang tih a rin theih a, kan ram hruaitu lo hrawn tawh leh hrawn mek te hian Rabi tleu ten lei rem an rah theihna tak tak tur hi an ngai pawimawh lem lo niin a lang. Rethei te hi chaw pe ringawt lovin an vote leisak ringawt bawk lova an rethei chhan zawh chhuah hmasaka chhan chhuah tum tur a nih laiin chutiang ai chuan retheiin awm reng sela lalna leh thuneihna kan chhan theih nan sum tlem tein an vote leisak zel ila tih hi an duh zawk em ni tih a awl rum rum tia Pi Vanramchhuangin a ngaihdan a sawi hi hnawl sak ngawt chi a ni lo. Sorkar lai leh eptu party zawng zawng maiin Kohhran leh tlawmngai pawl lian ho mit mai a ven nasat em em chhan pawh hi eng dang ni lovin mipui tam ber thununtu a ngaihte an nih vangin vote loh an hlau ni berin a lang. Ram hruaitu leh hruaitum a taka hruai ngam lova pawl lian mit mai veng reng mai te hi hruaitu tia vuatlak an ni lovin a lang. Ram leh mipui hmasawna tak tak tur ngaihtuah a thlawna sum sem lam ni lo Kut hnathawktute remchang siamsak a, an huan lo ram panna leh an thar chhuah phur chhuahna kawng tha siamsak, buh leh bal leh thlai chawmna tur tui laksak, electric pawh luhsak lam kan hawi a hun. Chu bakah pawimawh em em chu an thar chhuah te hralhna tur market ngaihvensak a ni. A kawng sialsak an nih chuan anmahnin company kaltlangin an hralh zui ve mai anga, sorkar inrawlh ngai lova kalpui zui theih mai a ni tawh zawk dawn a ni. Kan ram hruaitu leh hruaitumte hian mipui hnena a thlawna sum pek tawk tara hmanga vote an zawn loh ngam hun hi a nghalhlelawm tak zet a, kalphung tha leh sorkar inrelbawlna tha, good governance, sorkar atanga engkim beisei lo thei tura ruahmanna tha te mipui min zawrhtu kan mamawh tak zet tawh a ni. Nakumah khian Assembly inthlanpui a awm dawn a, sum leh paia a thlawna pe tura tawktar lo ngam, ram hmasawna tak tak tur leh sorkar tha min zawrh ngam political party kan nei ang emaw chu? David Sailo thukhawchang thenkhat ngaihthlak chhunzawm ila naupang phelh ruah thu chanchin ngaihven a pui an tha hnem a, kan lo ngaithla liam hnem tawh ang reng a, mahse Mizote hi tlak duah thin kan nihna a lang fiah leh e. A thu laimu, an school hming te, zirtirtu leh a tuartu nia lang te tarlang miah lo ila, a thu hma leh thu hnu pawh sawi chiam ngai a ni lo. Court a thleng tawh a, let the law take its course tih a ni tawp tawh. He thil thlen chhan ber erawh chu uniform phelh saka saruaka naupang haw tir lai chiah hi a ni. Kha naupang kha nghal zet, naupang dang tana chim awm, school kal ti nuam lo khawpa naupang dang tana chim awm ni se emaw, a chhungte kha mi rapthlak tak dawt sawi hreh lo, rawva taka khawsa thin, school compound ah pawh rapthlak taka che pawh ni teh reng se, saruaka uniform hli saka haw tir a nihna hi eng anga insawifiah tumna leh chhuan lam mah khian a hen zo lova, A chhan zo hek lovang. Thiam chan nana kawr phelh tir lai nam liama thu dang vawrh vel hi a case a ti nep teuh lo. Hei hi a thu lei mu a ni a, kan chei duh a nih pawhin kan chei mai tur a ni. Eng thinrimna vang pawhin hetiang hi zirtirtuin a ti lo tawp tur a ni a, Supreme Court thleng rap phei se chu A nu tun hma nun tih vel mai mai hian ngaihpawimawh a hlawh lo vang a, saruaka school naupang haw tir hi a ngai thu tak hle dawn a, a chan hian mei an chan pawh a tluk lo leh zual ang a, a tantute thleng hian mei khupin an biru duh hial ang chu. He khua hi khawlian lo tak niin a lang a, an khaw joint NGO thuchhuah mawlmang taka langah pawh an yma hruaitu thenkhat chu a zirtir chhuah te an ni tih vel atanga intan Thu bulba leh serious lai hriat lohna a nih tih a lang reng. He thubuai hi Social Welfare Child Protection lamin an ring an rawl tawh vangin a te nawi dawn lo tih a lang reng tawh. Khawkhat NGO te hian mahni tapchhak zawl atanga mi tlemte barawna tu emaw hmin mai mai thei thu zik tluak lo deuha thu chhuah nei lama tuan that viau hi bansan a hun a, he thil thleng hmang hian inzir teh ang u. Dan kuta a awm chuan dan tan hmun kian mai ila Kan thu chhuah leh ngaihdan ni lo, dan hmanga rorel a ni mai dawn tihah hian chiang ila, tute emaw mawng hia phuan suah suah tur ringawt leh tawtawrawt atanga thu chhuah siam zung zung tur kan ni lo tihah chiang ang u. Youtube lamah kan ngaithla hnem tlangin a rinawm, fimkhur taka zawhna zawh tur chin hria, case kal lai tih hria thil hriat vek tum lo an awm a, an fakawmin an puitling sawt viau mai. Chutih laiin thenkhat vanduaina tawk chhungte a chhe thei ang ber a tarlan tum Saruak a inhaw tir, uniform hli sak lai kha dan bawhchhiatna lai tak tih hre fu hlei thei lo khawp a, Bengvir, an chhungkaw background chhia zawng zawng phawrhna hun remchang emaw ti, ni za inhlawh, Covid hun lai, meithai leh thai lo lam chhui zui vak vak, NGO hruaitu thlenga kan awm thin erawh a kam tam thlak lu lai deuh a ni. Zirtirtua kha chen a thawk tawh a, tih tur leh tih loh tur hre tur a nih laia khatiang India danpui huat ngawih ngawih tura a che thei kha sawi thiam hramna tur emaw, demna tur an nei emaw a nih chuan sawi mai rawh se. A dang, buaina ral len chhan ni lo sawi tur kan ngah thin lutuk hi a mangan hlak. Pakhat phei chuan sorkar a pu a, zirtirtu lak dan leh school upgradation thlengin a rawn dem kai tlawr tlawr mai a, a mak teh daih thin a nia. Hei chen Mizorama school kan kalpui tu a, zirtirtu heti zat awm karah Mizoram history-a a vawi khat nana hetiang thleng ta hi zirtirtu zawng zawng sorkar thlenga vai hmer dem chiam chiamna tur niin a lang lo va. Saruak a siamtu leh a siam chhan kha eng kawng pawhin thutling a ni em tih kan sawi tur chin chu a ni mai. Education for All ah hian zirlaibu leh uniform naupangin a thlawna an dawn hi Central sorkar hmalakna a ni a, zirlaiin rokhawlna avanga a zirna a chhunzawm thei lo hian kim biai, la tha biaiin a thlawna a dawn te hi a pe kir leh tur a ni tih a awm lo. Zak taka uniform hli saka saruaka zirtirtuin Naupang a haw tirnaah hian a titu ber zirtirtuin huai takin a status-a a tih a nih thu a tarlan ngam tawh ber chuan naupang saruak chhanah hian side B mamawhna a awm lo ve.